Health Department in TB umbo an tumna kawngah nihnih training and buatsaih chu vawiin khan Dr RK Lalthlamuana Senior Chief Medical Officer chuan hawng. Additional District and Session Judge cum Fast Track Court Judge Pi Julie Lalrinzami chuan vawiin khan the Protection of Children from Sexual Offences POCSO Act 2012 tlawh chhanin Laldingluaia kumsamruk pakhat son of Thangkunga le Thingdawl Hmarveng chu kumsamhnih chhung hreawm taka jail tar tur le Chanchin Thar turin ashema pawisa tur hi apek lo chuan khat dang jail atan bil le don ani. All NGO Coordination Committee Mizoram le Manipur Zohnahthlak pol sang fai tu ten nimin khan Aizawlah Zohnahthlak nam sang ti inpum khatna chungchanga inron khomna anne ke to te chebele vek ule siraramha ki kania Chanchin Thar ilongai thlak chhunzomang. Health Department in TB umbo an tumna kawngah nihnih training and buatsaih chu vawiin khan Dr RK Lalthlamuana Senior Chief Medical Officer chuan hawng. Hmarveng Presbyterian Kaushan Hall National TB Elimination Program Training honna hian Senior CMO chuan India Sarkarin kumsangni somni panga atangin TB umbo tura hmalak na akalpui meka H.VANLANGHAKA hian thoktu te pawh na satakin hmalak angai ti asoi kan thona report sang te chu nikshaya entry angaya thil thar tam tak alo chuak zela chumi mil chuan kanin update that angai hle ati. Health Department thoktu te chu inthada man an ni lo thu le har sanna nei anom chuan district lama thoktu te hnena din hun report zungzung turin acha ani. Thoktu te chu mani bial chunga mi pui hrisel na konga chanla le zwal tur le no pangkum nga hnuai lam vaccine pek konga te mataka thokzel turin acha a vaccine le lo zongzong te chuaka mala turin angian bok ani. Training ne khadna vawiin khan thupui panga thlanchwa te chu mi thiam ten zirtir na an pe a naktuk lama thupui panga bok zir le tur ni in soiho na hun man ani bokang. Training a hian medical officer, health and wellness officer, health worker le block account manager te an telani. Additional District and Session Judge cum Fast Track Court Judge Pi Julie Lalrinzami chuan vawiin khan the Protection of Children from Sexual Offences POCSO Act 2012 tlawh chhanin Laldingluaia kumsamruk pakhat son of Thangkunga le Thingdawl Hmarveng chu kumsamhnih chung hreawm taka jail tang tur le Chanchin Thar turin ashema pawisa tur hi apek lo chuan khat dang jail atan bil le don ani. Court judgment na atarlan ani danin Laldingluaia hian December ni somni pathum sangni somni pakhat khan meichino pang kumruk mi chu mipat meichian na konga akhoya hemini hian alaka FIR thelu ani. Police an chuina kal zela March ni thum sangni somni pani khan charge sheet thelu ani a apoi khoilai hian kumsomnga pakwami ani. Court chuan POCSO Act 2012 chuan atwar tu te kumsom paruk hnuailam ani chuan pawisa choi chungin atlem bera kumsomhnih chung le arei zonga dam chung jail tang thei ani thu atar langa Laldingluaia chu tonhma in thu boy engma la nei ngai lo ani thu te ama po insiam thei alani thu soin shemna hniam ber ape ani. Laldingluaia hi thlalui August somni pakwa kan ko chuan thiam lo achantira vawiin khan shemna hi apuang zui le ani. Heti rol hian atwar tu no pangpo Mizoram Victim of Crime Compensation Scheme 2011 kaltlangin zangna dumna adon theinan Secretary Colossi District Legal Services Authority chuan malaturin ashil bok ani. All NGO Coordination Committee Mizoram le Manipur Zohnahthlak pol sang fai tu te nimin khan Aizawlah Zohnahthlak nam sang te inpum khatna chungchanga inron khomna anne. He income how na hi Central Waime Hall tuikwa tlanga nei ani a NGO Coordination Committee Chairman Central Waime President Addl District Session pol sang fai tu ten in unaw na thatak om theinan an ngai dan le du dan te an kal dan tur nia an shiat an soihawa he baka hian borok thatak hring chuak ngei se an du thu an soibaka ngunzo kala rele ni se an tiboka income how na hian pol sang ai o mi za somnga vel an telani. Zohnahthlak nam sang pol ai ole Zohnahthlak MLA mi somnga rwal chuan nimin tu khan Chief Minister Puzoram thanga chu apisa an kombuka boina an to mekna Mizoram Sarkar le mipuin an puina chulo momanti thu te chanpui an ni dana an lung oi thu te Chief Minister hi an shilani.
Chief Minister chuan Manipur a borak thalo athlena wanga mipui tam takin har satna antok chu poi ati pui thu asoya ankal zel dan tora zofa in pui sang sang tele pol sang sang te chu in pum khatna thatak neya uluk le fim taka ngei to an seng chunga mala turin afuya Mizoram sarkar le Mizoram mipui te chu zofa te tan an din nga ya an din reng thu le pui an ngei na apianga pui zel anin huam thu asoi bok ania Vawiin Khan Chief Minister Puzoram Thanga chuan Mizo Students Union General Conference Voice of Nihnih pakhatna Vantlang Inkhom Thingdawl Auditorium an buatsaih chu khwalian ni in atelpui MSU magazine kulva atlang zarzo athu so in Chief Minister chuan zirlai no pangte mel du tak tak zirna piala maram le nam mangai na thinlung pu hetiang zat kalkhom ka mu cheu hi athlamwan thlak ka ti a kan chhevela har sana thleng awanga local kan unau te tan in na tho mutu te kan ni in thil ti te hi achwan om ani ati a Mizoram in boina ato zwal wanglaya thlamwang taka kan om theina mun East Pakistan kan lu laia kan thlamwan zia kha soifia thiam har hle a lungwanga zan khat mut kha athlak hlelom emani chutiang chel chuan tun hnaia kan chevel boina le har sana to kan unau ten thlamwang taka mutmu an to a anni tin nun an man theina tur Mizoram an ron pan le an be se ange ral muanga an om me khi ahlu emani ati a chutiang lo ti sak thei ram khovel ramral muang berte zingami Mizoram nei tu kan ni hi ahludsia ingai to thinang o boina na me lo paltlang hnuwa ramral muang lo ni ta Mizoram hu hang hi an emani kan nei angrem na le muan tlan tling nei ve thei be sein kan chen om state le ramten Mizoram lam hi anron hoi thina aizol hi anron bepop thien Mizoram hu hang zarpo kan zotlang chhauzela kan la zo chhauzel don ani ati tun naya zofa te thlawang hauna na Mizoram hmalang na tlang puitar langin hreawm le nam channan hian tu laka ma doi o kan chwa thiang lava kan chwa ngai hek lawang atibok boilai hwai sen taka mi puita na zirlai polin ma anlak thin zia te ka thei hil thei ani to lo ramtan hwai sen taka lo be to tu te hnung kha zui zel ula hreawm he nam pathian min pe ki hmangai takin en kolang uti in zirlai kalkhom te asomani The Ladies Organization ti chuan Myanmar atanga raltlan hmangai te duat taka Mizoram in alo tuam hlom awanga an lom zia tarlan na lekhapui citation moi tak Chief Minister hne na le Central YMA hne na an hlan ani he huna khwal zo ompurba romoi roite Minister po inthu soin Tourism Department Hall Thara Mizo Students Union ten khompui adman awangin lom thu asoya Tourism Department hian Thingdawl veka hian golf course ania tunchama kalkhom zirlai no pang atlo do te chu amanzat ve in atlom don ti asoine Mizoram le India sarkar in remna peace accord thuthlung kha ahlu emema masona do om tak tak kan hu chhauzel ba ka article 371 g hnuaya kan nam kan ram hi ventlat kan ni hei hian kan hroi to masa te lo fin zia le ram an hmangai thuk zia atifia hle a khatiang thinlung kha po in voina thalai rwal te hian ram le hmangai na rel ro ipu zelang o ati Mizo Students Union General Conference Voice of Nihnih pakhat na hi nimina changa nei chan ania naktu thleng a o ang voin hi Vantlang Inkhom nei ania leram huna fan ai General Secretary na kai shoya Pastor Lalrin chana IKK Thingdawl bial to in hunser amanga MSU General Headquarters President Samuel Ram Thanpuele Central YMA President Puarlel hitaten thu an soiba ka sombik midang ten thu soina hun an manga MSU life member hlan na te nei ani ba ka namlam che sang sang internet te buatsaih ni in zai thiam ten hun an mangbok ani ZPM Zono chuan Vawiin Khan Vok Resort Sakortui Chuna Project 50 Kickoff le Political Training an buatsaih ZPM Working President K Sabdangan hun aman pui ZPM Working President chuan an party in rel bolna a hian Zono ten kan tho hlok le ni soin campaign na kan chuan reng a po atangkai le tho hlok ber an ni fawa pol tan tha an tho na se emani mun sang sanga kan candidate te tha le zungmei ba ka sum le pain an thei tokin an chanpui thin bok ani ati polin ama mober chu in kai shoina tha ani thu soin puke sap danga chuan kan pola hian alu ber atanga anhwai ber thleng hian in kai shoina thatak kan nei ani pol chunga har sadna athlen emo kan ngei dan ang thil a omlo ani chuan kan dan bu hi ke wat thin tur ani ti in pola in rel bolna a chuan dan bu hi alal ber thu asoya he hune ZPM Zono Senior Vice President Lalthlamuana akai shoya Project 50 hi Zono President Arlal Ompuye Corporator in kick off ani
Special Judge Prevention of Corruption chuan thingthip VC ten ni za in hlawh na pawisa an hmandan chungchanga thil fel lo oma pu na chu chuinon le turin lok ayukta le SCB te an hriat tir. Special Judge Prevention of Corruption chuan thingthip Village Council ten ni za in hlawh na pawisa an hmandan chungchanga thil fel lo oma pu na Anti-Corruption Bureau ten an chuina ti top deal na an thelo chu a hnol saka chuinon le turin lok ayukta le SCB te a hriat tir. He case a hian Thingthip Village Council masaten MG NREGA sa changin mipui thokhom andon chengnoi sari sangruk zali ani line Village Council tharne na chengnoi ni sangkat za somnga pakwa chauhlan ani a abak summan le anna thona hi ein mil lo na sahle asoin choifi ani theina lalnun moya Village Council President Thlanthar chuan FIR thelut ani Thingthip VC te summan dan hi preliminary inquiry a thil diklaw omnge alana wangin special court chuan anticipatory bail an deal na po lo hnol sakto ania case ai au chuan he thu boy hingun takin achuya ma se thu boy an siam sakna chantling amulawa nga in court a case ti top deal na atheluta ma se court chuan thil diklaw omnge alan si awangin chuinon le tha ati awangin hetiang hian order asiam ta ania Central KTP buatsaih camping a campers zanga chuangan Central KTP buatsaih chanchuana camping chu September nili atangin Sinot Camping Center nei boya nei mekani a karthum o turani chanchuana camping hi September ni somni pathum sangni somni pathum thlenga nei tur ani a twal upa Jerry Lalchanpuya Krista remna palai team chu camp speaker ani camping nei atanga ni som chung chu detox huna changa atana mang photin September ni som pathum changin team ten hun an mang chanang Central KTP chuan campers za somnga hisapin budget an siama heti lai hian tun thlengin campers zanga an chuang to a mudna mun changlo tan puan in te kai ni in achung changlo mi tam takin biakin pona an muboka campers te hi mi pa zali somruk borvel le meichia somli vel ania Chanchin Thar kan puan thai chu ni